Ka hmangaih thingtlang pa Last chapter by Mawitei Bawitlung Duati thinrim tawh lo teh ka leng tawh lovang ka hawisawn hmak a ka kut kuang kuahin ka hawisawn leh hmak a a hna ban apianga len a tum avangin ka lawm lo tak zet bawk. Chutah ka duh miah loh thil zu a rawn inzui a, in tam pawh a ni lo, mahse ka lawm lo tak zet. A hma a khatiang khawpa fel khan engvanga zu in nge a nih ni? Keimah hian enge i mit tlung lo thil a awm em ni? Min hrilh rawh, a hma zawng pawhin zu i in ngai lo, mahse Sam, i danglam a ni, ka kianga awm pawh i thlak hlelh loh phahna thil hi ka hre duh, min hne em ni? Tiin mittui nen ka en a, tih ngaihna a hriat loh hmel viau mai. Chutiang engmah a awm lo, i ngaihruatna mai a nih kha. Ka in ve zeuh mai mai alawm, ka in tawh lovang, chuan ka leng tawh miah lovang, dam dap a rawn tih chuan ka lu ka thing nak nak a, ka hmu duh rih lo che, awm hran rih hi a tha in ka hria, hetiang reng chuan ka tuar thei lo, tiin ka mittui luang chu ka hru a. Pate te ho erawh in engmah an lo sawi lem lo thung. Duati, khawiah ngei kal dawn? Enge tih i tum? Min then i tum em ni? tiin ka kut chu a rawn vuan a. Tun a ngaihawm reng chuan ka tan pasal nei lo nen kan in ang reng. Ka thei tawh lo. Min ning a nih kha. Kan inkar hi a hla tawh lutuk. Ka pa te, ka pa zawn teinah ka va awm phawt ang tiin ka thawmhnaw siam tum chuan room ah ka lut a. Ka tap pah bawk. A mak e, ka danglam lo. Haw a ngai lo ka tih kha, hetai awm ang. I duh loh chuan kan in pawh hi ka chhuahsan ang, i hria em? Ka tih palh ka tih kha, thianten min sawm ve zel bawk sia, kan innei tawh a, i kiangah ka awm nen min thlak hlelh vak loh ka rin avang a ni. Inthen ka duh lo ka tih kha, ka insiam tha ang tiin min kuah a, engmah ka sawi thei lo, ka tap khur dar dar ringawt. Duati, tap tawh lo teh, hreawm ka ti a nia, ka ti tawh lovang ka tih kha. Vawi khat bak kha ka in lo tak tak, min ring rawh, ka ti leh tawh lovang a tih chuan inherin ka en a. Valpuia te ho bak hi kawm lo turin ka duh che. Ka hlat ah i awm a, a ni telin ka lakah i rilru pawh a dang tawh ni maiin ka hria. Inneih ringawt hian ka hlim i ring em? A hmingin ka nei che a, i taksa chu ka ta a ni miah lo tihna em ni? Kei hi i tan enge ka nih? Tinge hetiang tura min neih si? Engmah ka sawi peih lo. Min chhuahsan phawt rawh tiin chhuah luih pawh tum tawh bik lo chuan ka mu a. Min enin chhuah pawh a tum chuang lo. Nupa chu intih thiam loh chang awm tur a ni ngai. Inhau reng lo teh u, khatiang a tha lo. Nau innei tep tawh leh nghal. Pute te chu an rawn tawng ve a, engmah ka sawi tawh lo. A awm dan avangin zan pawh ka mut that theih lohna a rei tawh a. Ka taksa chu a chau hluah hluah bawk. Ka pum puar lian tawh tak chu ka chul a, ka inhnit faih faih reng mai. Zanriah ei tura min koh pawhin ka tho duh ta lo va, ka bulah a mu tak nangin ka biak duh miau loh avangin min kuah chung chuan a mu ta tho va. Duati, chaw ei tawh rawh, kan naute pawhin a tuar ve zel a nia. Zingah chaw ka la ei duh lo avangin min ko va, thawh chakna pawh ka nei tawh lo. Ka lu chu a na ut ut a, ka luak a chhuak em em bawk. Ka taksa chu ka ti che thei meuh lo, engmah ka ei duh lo, ka bula awm tawh suh ka tih kha, vawi tam ti lo turin ka ti che a, ka thu i zawm duh hleinem, i duh duh danin awm rawh tiin ka phun sep a, men pawh ka meng peih tawh lo, ka taksa chu a zawi nguai a, a rei hnuah phei chuan ka hriatna chu a reh duk mai. Pute, hmanhmawh rawh u, Duati awm dan hi a dik miah lo. Duati, harh teh, i tha em? Min sawi deuh nawk nawk a, mahse ka harh thei thlawt lo. Ka taksa chu a kang zui nawlh a, a bak engmah ka hre tawh lo. A buaithlak em mai insiam tha rawh, hetiang chuan in nu tan pawh a hreawm ang. Hmeichhe tan chuan mo nih phei chuan pasal te hi kan inngah na berin ni a, kan thlahlel ve em em chu tih hi hriat reng tur. Nu leh pa bula pangchang taka awm thin kan ni a. Pasal kan neih tawh chuan kan pasal te hi kan nu leh pa tlukin kan ngai tih hre reng tawh rawh. Hetiang reng chuan nau pawh tha takin in nei thei lo vang. Pitei aw ka hriat rual chuan meng chhuakin ka hawi kual a. Min lo kil bial laih tih ka hmuh chuan ka khuh kharh kharh mai. I tha em? Min ti mang ang lutuk. Sema chuan min kuahin a ti nghal mawlh mawlh a. I nau neih a hnai tawh sia, ei tur i ei that loh chuan thisen i nei lo lutuk a. I nau neih kawngah pawh i buai ang tih a hlauhawm. Naute, thlengin an tuar ve zel tih hria la, in enkawl tha rawh, nu upa lam tawh chuan a rawn ti a, ka bu nghat mai. Ni e, kan nupa inkar avangin ka fa hi ka tawrhtir ve tawh tur a ni lo. Kha hei hi in phawt teh tiin thei buhfai tui chu rawn chhawp a. Engmah sawi lo chuan thut chhuah tumin ka che a, Sam-a chuan min rawn pui ve bawk. An thil min chhawp ho chu eiin ka ngawi reng thung a, chutia ka harh that takah chuan an chhuak phak phak mai. Sam-a erawh ka bulah la awm thung. Chhuak ve daih rawh tiin ka thil ei lai bawk chu ka ei san leh a. Ka duh lo, i bulah ka awm reng dawn. Nichinah phei kha chuan ka chan dawn che emaw ka ti hman asin. Thi vaih teh, i thih chuan ka zui ve zel ang che, lungchhe titih chuan a rawn ti a, a va han naupang chhia tak. I hau ve a, ka thih leh ka hran khum hrep che anga a ni mai alawm. Min ngaihsak miah lovin kar hnih chuang pawih awm theih kha. Ka tel lo pawhin i awm thei lutuk ang. Ka sawi zawh rual chuan min kuah hlawp a. Khatiang thu kha sawi tawh suh, hriat pawh ka duh lo. Nang leh zelin min kalsanin engtin nge ka awm ang? Khatiang thu kha sawi pawh sawi suh, ka neih chhun i ni tawh tih hi ka sawi fo lo vem ni? tiin ka nghawngah chuan a hmai a rawn nawr vang vang a. I neih chhun hi min ngaihsak chuang si lo va lawm, ka thlahlel che tih i hre lo vang tiraw? Chhunah i chhuak a, ka ngai ve che a, zanah min lensan lo va ka bula awm i duh ve ka ring a. Mahse a ni lo, kei ai khawlai i thlang ni berin ka hria, ka tan hian a hrehawm lutuk. Kan inneihna hi i duh tawk a ni mai thei, mahse kei chuan ka duh tawk lo. Nupa kan nihna anga awm dun te, ti ti a infiam te pawh ka duh ve, mahse kar hnih liam ta atang khan i danglam vek a nih kha, tiin ka phun sap a. Ka tihpalh, min thlak hlelh kha ka rin loh vang a ni. Nupa kan nih tawh kha chuan kan nun dan zawng zawng kha thlak kher a ngaiin ka hre lo va, zu erawh kha chu vawikhat ka in bak kha ka in lo. Min ring rawh, tun atang chuan ka in leh tawh lo vang. Pa ni tur hian ka la inpeih loh zia ka hre chiang ta hle mai. Mahse ka chan phal lo che u. Nang leh kan naute hi ka chhungkaw neih ve chhun in ni tih hria la, kei pawhin ka theihnghilh leh tawh lo vang. Min ngaidam rawh u, tiin ka dulah chuan a rawn bei a. Kei pawh chu thinrim reng ka tum tawh bik lo. Ni e, a lu upa bik lo va, a ka va mawhphurhna tla te hrethiam tur leh a zilh turin a nu leh pa tak ngial pawn awm tawh si lo. Kei pawhin ka pawm thiam mai a ngai a ni. A tan chuan tu mah entawn tur an awm ve lo va, a bo viau pawh hi a dem awm lo ve. Ka ngaidam ang che, mahse tun atang chuan i mawhphurhna hre tawh rawh. Tlangval i ni tawh lo. Pasal, nakin lawka pa titu tur nei mai tawh tur i ni tih hi theihnghilh tawh suh. I hna kal chu ka hrethiam, min hmangaih tak zet a nih chuan i hun dang chu kei leh i fa hian kan thlahlel ve, tiin ka hrilh dap dap a, a ngaithla uluk viau mai. Hetah lo mu ve rawh, ka la chau riau mai. Muthilh leh ka duh, ka nau neih lah hnai tawh bawk si. Ka rilru tihah zawngin awm tawh suh ang che, tiin ka lamah chuan ka pawt hnai a, a rawn mu ve mai bawk. Amah kuah chung chuan ka insiam rem a, kan pahnih khawvel a ni a, tu maiin rawlh suh se, i thiante erawh thlahthlam ngai suh. Mahsela tuna i kawmte hi ka duhpui lo che, Valpuia te pawh an lungawi vak tawh lo va nia. An hlim hun chauha hretu che ai chuan i dinhmun chhiat lai bera awm tlat thin i thiante hi an hlu zawk. Anni kha chu i thawhpuite an nihna angin be chhe chuang lo la. Mahse an thunun theiin awm tawh suh tiin ka hrilh dap dap a. Min chhang lo va, mahse zawm ngei a tum dawn tih erawh ka hre thung. Kan inhauh deuh atangin ni a liam leh tawh a. Tunah chuan a hma a Sema ka hriat ang thin kha a ni leh tawh bawk. Valpuite ho an rawn leng thin a, anni pawh nau an pai der tawh mai. Manuni leh Rengpui erawh inneih ve an la tum lo nge ni dawn ni. Kimbuaia pawhin nupui khaw dang mi a ru der tawh mai. Sam, ka pum a na tawh lutuk. Ka tui bawm a ke a nih hi, hmanhmawhin nau chhar thiam kha tiin khumah chuan ka mu a. Ka inpet fan fan mai. Sam-a chu a tlan chhuak a, Pitei chuan min buaipui thung. Damdawi in pan kha hetah nau chhar thiam an awm tho bawk nen, kan pan buai duh lo kha a nia. Rei lo te a nu pakhat leh Sam-a chu an rawn lut dun a, kei chuan san ka lo pe mek thung. Khawi maw puan vel kha lo inring sa teh u, nau lu hi a rawn lawr der mai, tiin ka bulah chuan a rawn thu sawk sawk a. Hmeichhe pathum leh Sam-a chiah chu mipa awm chhun a ni a, ani pawh a phe nghal vat vat mai. Valpuia te ho ṭiau sangha min man sak chu ka ngaih tak tak nge? Nau chu ka awl tak tak mai. Mi in nau awl bik an awm an tih hi a lo dik tak tak dawn a nih hi. Vei rei lovin ka nei zui mai a. Mipa a ni e, a lian tha khawp mai. Tian phun ri te, naute tap ngai ngai ri te chu ka na tawrh karah chuan ka hrechiang viau mai. Sam naute chu ka hmu ve duh tiin ka phun sap a. Puan a tuam hlan chung chuan ka lamah a rawn kal hnai pui a. Ani pawh a nui reng mai. A fapa chu a melh ngawih ngawih bawk. Kan fapa ka en chu hmeltha hi ka ti ngawih ngawih mai. A mit chu a meng ve kar reuh leh nghal a, ka nui hak mai. A duhawm lutuk tlat, tunah chuan pa min titu tur ka nei ve ta, tiin ka chal thlan hlapah chuan a rawn chuk zauh a. Kei chu hmeichhe ho chuan ka nau neihna hliam vel chu min enkawl sakin min tifai zung zung a, ka chau ve bawk nen Ka tawng tha peih meuh lo. Ka mutna te chu min thlak sakin ka fapa chu ka bulah an rawn mut ta bawk a. Ka en reng, ka hlim hliah hliah bawk. Ka nu te pawh phone in Shema chuan ka nau neih thu vel chu a hrilh a. Kan inhlat bawk a, thenkhatin ral atanga hming sak a tha lo ti mah se, tih dan dang vak awm loh bakah hmanlai thil a ni ve tawh a, a then lahin a pawina awm lo an ti ve bawk nen. Kan fapa hmingah chuan ka nu leh pa chuan Remruatsanga tih chu an rawn sa a, nalh ka ti viau mai. Kan thiante ho pawh an rawn lang har lo, nau chu rawn enin Sam-a chu an fiam zuk zuk a. A pa a chhun sia, a hmel chhe dawn a nih hi, an ti thul. Sam-a lahin a haw nasa mai bawk si, an inkhawih ri leh awk zel. Manuni leh Siamtei pawhin duhawm an tih thu vel an rawn sawi ve a. Nau rawn entu hovin a hmel tha an tih thu an sawi te chuan ka lo lawm ve em em tawp a. A tha zawnga infak sak hi chu nu leh pa tan hian a lawmawm em lah tak a. Khaw mipui an fel bawk a, naute kan nei tih an hriat atangin a thenin zo artui ten min rawn en hlawm a, a then lah in chini leh an neih remchan ang ang te chuan min rawn en bawk. An zarah thil tih awm ka hriat belh ve zel mai. Tu nau mah ka la en lo chunga hetiang khawpa min rawn duhsak hi ka zak zawk. Tun atang chuan tih dan tur ka hre tawh ang chu. Mi an haw rem hnu chuan Sema chu kan bulah rawn mu ve in kan fapa ka hnute hneh a mit ching chial chu kan en dun a. A hmel that zia hi chuan a chhun tak zet che. Kei chu a engamah hian min chhun lo ka tih chuan pakhat chu a intih theih hmel viau mai. A hawi larh larh mai. A fapa a en apianga a ngaihthat hmel lutuk chuan min ti lawm tawk viau mai. Ni e, inchhun fuh tak chu an ni. An mitmeng leh hmui chenin mawle. Ka hmangaih che, nang nena chhungkaw din dun hi ka hmuh tirh atang che a ka suangtuah tawh kha a nia. Tunah chuan ka suangtuahna chu a thleng dik ve ta a nih hi, tiin Dimte chuan min rawn kuah a, ka nui ver ver ringawt. Engkim hi i mi hmangaihna vang zawk a ni, chuan ka hmangaih che, i fate nu ka ni thei ringawt pawh hi ka hlim reng fo vang, tia phun sap sapin Bawihtea hmai chu ka khawih sak zauh a. Tun atang chuan tu mahin an tihna chu ka phal tawh lo. Kan bul tan a fuh chiah lo mahse kan tawpna erawh a dang tawh dawn tal alawm tiraw ka hmangaih ti supin min kuah hlu hlu a. Ka nupui ka hmangaih leh ka fate kumkhua in kan awm ho reng tawh ang a. Tu mahin ka lak atangin an la sawn thei tawh lovang che u. Ka hmangaih che u. Tunah chuan hlimna in kan tawpna kan khar ve dawn ta e a tih chuan dik ka ti. Kha chen kan lo nghah chu tunah chuan kan nei ve dawn ta e, kan tan Lalpa hi a tha a ni e. Aw le ka hmangaih thingtlang pa chu tikhan a lo tawp ta a, ka hmangaih thingtlang pa min lo view sak a, min lo ngaihthlak sak thin tu te in zavai chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, tin story thar rawn dah vat kan tum a, hei pawh hi min lo view sak a, min lo ngaihthlak sak leh vek tur khanin ka ngen nghal bawk cheu a ni e. In zavaiin muttui mang tha vek ule.